Tun truma kan en ho le tur chu American trailer film kum sang ni som palia anti chua neni kem ti nia ato thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me nupa Linda le Mark te chu hotela an anniversary lomna zanria ai turin an loin buat sei me ka an chenom Peter Barbara chu an fanu Chloe anom lo hlana lo en kol turin an ti ni Linda le Mark ten hun limom tak an mandun lai chuan in lama Chloe chuan ei tur siam sak turin Barbara ashila tuya chuan sau bor lai chuan Barbara chu ai ngai tua vunga diklona enge motak anei ani chu ti lai chuan Chloe chu no pang har rual ti taka api thil siam lai chu alo ban puya akut ati kan pha ta hlau mai le Linda le Mark te chu chanchin an share ve le an ron honga la Chloe chu alo hliam na lo hlawani Barbara chuan ngai damadila ma se damdoi lam thiam te soidanin Barbara hian thlok lam natna alo nei thlat mai an fanuen kol zui chu an phal sak talawani chumi zan chuan Linda in a hna chol sana an fanu en kol adu thu a soi chuaka an mahun thlirin anin sak me ka sum an mamo lai tak alo ni bok nen Mark chuan naw om tu fel tak anom nge ya ring atu ka Mark chuan anin pakhat jok sak lai chu chhun zomin na alo thok me ka Chloe chu tual zola kalin perek ka chuan man ruwa chu alek kang tawa mai ain ti nat ma in tuemo hian aron lak sak vata chuno chuan Chloe chu apa bula aron throi kir le lerol min chu header ni in Mark chuan lom thu alo shila tlaya an chen nai na shwain an nu nen ain mel hriat tir Mark chuan an fanu om tu tan header chu adu lain Linda in a chanchin an hriat chian lo awangin alo hnial dewa Mark chuan khochung mi tho ani wangin ani thluk anom hleinem alo tile chumi hnu chuan header chu an ti ti puiduna anom lo hlana Chloe lo om tura roi an tum header chuan phur takin alo poma poisa tlema zong tho chua ve adu thu soin ama in naw lo om to thin thu asoya aom na te masa phone number chu ape nge chumi zan chuan Linda in header hi alarin ngam chia lo awangin a phone number pek kha an daila header chu naw om tu fel tak ani ti an ron shil an nupa chuan in chunga camera da an ril ruka Chloe an ngai tu awanga ti an ni atu ka Linda chu camera leiturin a chuaka dorngak tu pa chuan thataka lo dong songin tha ati ber alo pe nge Linda chuan office an hatho pain an camera da ru ka tang chuan a fanu chetla vel chu a en thei to a tlaya header le Chloe te chu kota an lo in fiama header tu in tura akal lai chuan an thenom Peter Barbara kha lo kalin Chloe chu an chhai vela anaw om thin hi angai e matin ni header in lim taka an in fiam an ron mu chuan a thin rim hle ano ken lai thau ke in pona aron chuaka Chloe in chunga alu tir ngal Barbara chu an khumbor bora ithil ti sual wang khan an huwa cheti shero ti in Barbara chu in thiam lo takin a ho a Linda ron thleng chun zomin thil thlendan an zo chuan dot hlir alo shila Barbara khan a hna ka chu saka wangin min ron hau shepalom ti in Linda chuan hrethiam ro damlo na nei wanga ni atia chumi lai chuan phone a ron ria headerin lo changin Barbara alo ni Chloe kutati kana wang khan ngai damaron dila header chuan Linda o ang devin alo changa thivat la itana thazo kang ti in
chumi zan chuan Barbara chuan an ina thawm a hria a phu deuh zawk tu ti hriat lo hi an ina chuan an ron lut ngei ani atuka Linda na a thaw lain an thenom Peter Barbara kha ama lema a in ti hlum thu an ron hrila ina ho in Chloe a thei ang toka a tong thlamuan hnu chuan a vuina kal turin an chuasan Linda le Mark ron ho hnu chuan an thom hno fai taka lo om chuan hmua Heather chuan Chloe muthila wangin hun ol hno kha nan thom hno te chu asuk fai thu a lo hril Linda chuan nau om tur chein kan ruai che atia mutmain camera footage a check thuaka infiam lo in hun rei tak Chloe le Heather te chu anin bia ti a mu chuak atuka anu thil siam chu ai thadu lova Heatherin asiam thiam zawk tin chu mai ba ka violin a play pe to lo thu a soi le Heather ron thlen nu chuan engthil nge Chloe nen nimina in soidun tin a lo zota Heather chuan thina chungchang ania Barbara thi tangkhan min zor reng thina ni tin a lo chang Linda chuan violin play turin ti le ro ati hnu chuan na a kal turin a chhuasana Heather chuan in chunga an chevel an lo thli thlai reng ani a ring tarum rum mai camera an thuruk chu a zong kwal ngala in chung kil tin dapin a topa chuan a hmu chuak chonu lama Mark na thok ron ho chu thuthenga chaw takin a thua Heather ron kalin an ti dun in sakna a in hliamna chu a hmua damdoi a lo lak sak vat Heather chuan chu hun rem changa la in Mark chu fo atuma ma se a lo du mai lo anom dan chu thalo ti in a tho chuaka Heather chu ho turin ati Heather chuan camera chungchang kha a soi chuak vata min lo en ve thinem tin a zot Mark chuan engtin ma chang lovin in chunga a chhosana camera footage an check nak chuan Heather chu sexy takin alo in post vela rei tak po endu lovin au matinuam lo le zualani Linda in Heather Richard vel dan a hmu hnu chuan arukin camera dang ada bel le sawa chumini chuan a hna atangin ho ma adil nge Chloe in mipui ma a voi khatnan violin a play donatin ni hokonga police motorin an lo tidinga report an don danin mai chenau pang a kidnap wanga tiding an lo ni Linda chuan makti mel takin thil hriat sual in nei aniang atia police te chuan zona zo turin stationa an la hruai zui zana Linda chu aron hoa Chloe alo ti taw ngal a hun poimo taka anu aron in lan lawatin ni an pa hna thil thlen dan an hril chuan alo lung oi bik zan lo mutma in Heather number pek kha a phone le a hom na masate an lo ni reng lo Heather phone number ni in alo reject deuh mak chuna khan an fanu violin play na hmuna kal tur Mark chu alo in siam pui vela police ho phone tu po kha ama hi ani nge Linda in camera a thuru ka tangin engthil nge thleng en an tum chuan alo in delete veka Mark nen anin hau chun zom ngal an pa chuan ama delete ani ti hrilin Heather chetla vel chu aruka en tha ati lo thu a soi anin hau lai vel chu Heather zok khan camera atangin alo en renga chu mai ba ka anin tur an saklai me ka khan a cheng nge atuka Linda chu camera aleina khan kalin dor ngak tupa hna chuan Heather repek phone number nei tu dik tak chu zon chua pui turin angena anin landline phone in a hotlai tur thu ma sei sa hnu chia Mark na thok bang chu Heather rin duat takin alo dong songa ai tur siam sak pe in azuin tura damdoi a phul ru damdoi a rui hnu chuan Mark chu alo chhai vela inupui hi kalsan la min nei ro ti in
heti lai hian Linda chuan hetari chung te omna alo zong chuak to a in chunga lu tirin an fanu thalak chu in ti thei takin an lo mu Linda chuan kamizon ani tlat lo ti pain a chua sana pona nu berin ron zuin I pasal bul hnaya omtir reng su ti na ron cha ina vathen chuan Mark chu alo mu hil bora chuna engthil nge thleng hrelovin Linda chu amu ve ngal atuka an pa hnena chuan Heather chu choltir tha ati thu a hrila Mark chuan hnial buai lovin Linda thu soi chu alo poma an kaltir ta ni chumini chuan Linda in office presentation pek alo tum meka office mi poimo te hmu tur chuan an pa le Heather sex manglai video aron in play ta thut mai le thinrim zetin Linda chu a honga la Mark nena office thilton chu hrilin in soifia turinati Mark chuan thil thleng engma hriat lo thuin alo changa Linda chu in chunga chovin an fanu Chloe hmu tur reng alo om to lo police an hriat tir hnu chuan Heather chu fasha ani thu an lo hrila Linda in a chungte avazon chuate falak kha alo ni camera footage check turin room aluta camera atangin Heather chuan inin saklaya khan minron hmuro alo tia manhmo takin chulam chu apan ngal in chunga chuan afanu Chloe le Heather te chu an lo omduna Heather chu in puangin afanu ve tho ani thu alo soi tamai midang fa ni turin kanau panlain min kalsanani atia Heather vek chuan inun ti chiat vek hi kadua karon zong mule cheni atile Linda chuan thi aron phora kafanu diktak chu kumriat liamta khan car accident in athito hei hi ama thi ngei ani hi dot soisu tina vin ngeka anin sual boy zui Linda chu khumbula anorlet topa Mark lo langin ron tong thamuan atum mase a oma tak perekin alo kapa Chloe lau thong chu atrap na samai Linda ron tho chuakin anin sual le a inu kani lo zongi ti pa in tuk vera a the chuak Linda te chungkwa chu anin thara an lo om to a hlim takin an khosa zui ta ni